Chibai ule. Tunlai chu Ngopa ruihhlo do pawl te kuta vanduai thlak taka Pu Dai Khan lama Kawlbem khua a boral chungchangin kan ti ti a luah khat hneh hle a. Ngopa khua demna awka kil tinah a ri chur chur reng a, dem awm pawh an ni reng bawk a. Hetia Ngopa demna a rik rin tak zawk tlat avang hian Ruihhlo zuartute leh ti thintute kan thlawp ta a, an lam kan tang ta tihna erawh a ni hauh lo tih chu tute pawhin kan hriat theuh a rinawm. Hetiang hian han dah chhin ta ila. Ruihhlo dotu Ngopa khua kan dem mek a, chutih rualin ruihhlo zawrh pawh kan dem tho va. Ruihhlo zawrh mai ni lovin ruihhlo tih pawh tha kan ti bik lo va ni. A awmzia ni ta ber chu kan hria emaw hre lo emaw, kan pawm emaw pawm lo emaw, kan huat bera chu Ngopa khua ni lovin mahni kuta dan lek kawh mai ching te, thil dik leh dik lo pawh ngaihtuah lek lova mawl tak taka ke pen mial mial te, khaw chhung leh veng chhunga kan din, kan tlawmngai pawl thenkhat te chet thin dan hi a ni zawk tih keimahni pawh kan inhrilhfiah nawn fo a tha awm e. Kan hriat angin July ni khat khan Ngopa ruihhlo do pawl in ti te chuan Pi Awi Niangi Kawlbem khua chu a ruihhlo zuar lai an man a. A hnen atang hian number four hawng hnih man sakin man tur dang la awm a an hriat avangin Dan anga nupa la ni chiah lo mah se, nupa anga khawsa ni a sawi an nih avangin a pasal ti ta mai ila, Pu Daikhan lama Kawlbem khua awm mek chu an ko ve ta a. Heta an dawpnaah hian ruihhlo chu eng emaw ti tiin hawng 13 an man belh leh ta a. Tichuan a vaiin hawng 15 an man ta tihna a ni. Amaherawh chu he indawpna avang hian vanduai thlak takin Pu Daikhan lama chuan nunna a chan phah ta a, a pawi hle a ni. Chumi kaihhnawihah chuan Ngopa lam mipa panga leh hmeichhia pahnih chu Police kutah an inpe tawh bawk a. Heng mite hi court-a an inlan leh hun tur pawh July ni 16 hi ruat a ni tawh nghe nghe a ni. Tichuan hemi kaihhnawihah hian tun dinhmuna mipuiin kan ngaihchan ber chu thudik puan chhuah hun a ni a. Kan thu hriatte a lo dik tawk leh dik tawk loh nem ngheh a nih hun a ni. Thudik puan chhuah leh nem ngheh a nih hun kan la nghak kan han tih hian a awmzia ber chu tuna kan thu hriat tam tak hi social media platform hrang hrang kal tlanga kan ngaihthlak leh kan chhiar te an ni a. Kan thudawnna hnar an nih anga kan han sawi chhawn ve deuh piap piap chang pawh a, chhungrila a nihna dik tak kan chian bik loh te an ni. Thu dik zawk leh rintlak zawk puan chhuah la bak nem ngheh la ngai te an ni a. Chung chu tih chian a nih hun kan la nghak tihna a ni ber awm e. Chung zinga langsar zual deuh deuh te chu tlem thlirna side A leh side B a awm tih rilru a dah ran chungin tarlan kan han tum dawn a ni. In ngaihdan ni miah lo te pawh han sawi rik palh a lo awm mai thei a. Rilru zal taka thil tha duhna avanga infin chhuah tawnna ah ngaiin comment box lamah pawh kan ngaihdan te pawh hnutchhiah tum hram hram ila a tha awm e. Kan hriat angin tuna police kuta inpe a, court hmaa la inlan tur te hi Pu Daikhan lama kut thlaktute an nih ngei leh nih ngei loh kan la chiang lo va. Tualthattu ai kal chu an lo ni ngei em tih nemnghehna dik tak a la awm lo tihna a nih chu. Hetia mipui lamin kan lo khel huai huai chhan ber nia lang ta chu. Ngopa khaw mipuite titina, khawbil titina ni awm tak darh zui ta. Kan lo hmuh taka thuziak kha a ni awm e. Kha thuziakah khan an VC te, an val upa Pu JC Dailova te, Pu F Biakliana te, Pi Vanlalzawni te chu Police kuta inpe hmasa te an ni a. Tin a tul phawt chuan an khaw aiawh a tuar tur midang pawh an la neih teuh thu ziak lan a ni bawk a nih kha. Sawi tawh angin a lan danah chuan kha message kha veng chhung bil ti tihna a nih hmel a. A enga pawh chu lo ni ta se, an khaw ruihhlo do pawl kutah mi in nunna hial an chan hnuah pawh inthiam lohna awm miah lova khatianga an la ti ti ham ham mai kha chu mak kan tiin A awm ang lo kan ti a, kan khel ta huai huai a ni ber. Kan hria a, tunlaiah social media a chak tawh a. Thil reng reng second khat, minute khat chhung lek pawhin zau tak a darh hman tawh thin. Hetiang zawng hian han dah chhin ta ila, kan pawm zawng ni maw? Ngopa khua ruihhlo do pawl chet sualna hi kan khua kan venga thleng angin han ngaihruat chhin ta ila. Chu chet sualnaah chuan a mawhphurtuah inngaiin. Kan khawtlang, kan veng chhung hruaitu thenkhat te Police kutah inpe ve ta bawk se. Kan khawtlang hruaitu te veng chhung pawi khawihna ah veng mipui aiawh a an han pen chhuak hi a ropui mang e. Tih hawi zawng tawngkam emaw thuziak pakhat mah veng mipui lam atangin a awm miah lovang kan tih ngamna chance hi teh theih ni se a sang viauin a rinawm lo a ni. Mahse chuti chunga pakhat pawh a lo awm palh a, chu chu a darh zui ta a nih chuan Eng ang nghawng nge a neih dawn tih chu kan hrethiam mai awm e. Chuvang chuan kha ngopa lam thuziak kan lo hmuh sup sup kha uluk taka han chhir chuan a target readers emaw audience te kha chu ngopa mite tho an nih a rinawm hle a ni. Kha thu a awm tak avang khan ngopa khaw mipui zawng zawngin an tihsualah thiam loh an inchan lo va. Pawi an ti lo tihna erawh a ni hauh lo turah te pawh ngaihsak hram hram ila a tha awm e. Tin Police kuta inpe te zinga hmeichhe pahnih an inpek tel chhanah khan ngaihdan awm thei ta chu. Ngaihdan kan tih fo chhan chu thu chiang la hre lo, tun thlenga ngaihdan leh a lan dan khel kan la nih vek vang a ni. Hmeichhe pahnih an inpek tel chhanah khan Tuna Police kuta inpe te hi pawl hruaitu an nihna anga inpe an nih ngei a rinawm a ni. A chhan chu hmeichhe pahnihte hian Pu Daikhan lama kha kut an thlak ve siah siah mai a rinawm chiah lo va. Mahse an lo thlak ve siah siah mai te pawh chu a ni thei tho ve. Heta sawi kan tum zawk tak chu an inpek chhan kha pawl ang a nih chuan Ngopa ruihhlo do pawl chu court in dan hrang hrang tlawh chhanin a lo buk ngei dawn a. Tanchhana hman tlak khawpa dan hnuaia inziak lut pawl a nih leh nih loh atanga ruihhlo lo dapa lo man a, mi kut thlak chena thuneihna nei a nih leh nih loh thlenga bukin a awm zui anga buk a tlin loh ngei pawh a rinawm hle a ni. Engpawh nise kha lam kha chu sawi tawh angin a la rawn fiah chho dawn a ni. Pawl hruaitu an nihna anga inpe angah ngaiin thunawi han zel din leh zawk ila a tha awm e. Dan anga din a ni emaw ni lo emaw, a hminga pawl a lo nih tawh hi chuan hruaitu deuh te hi chu awm a ni ve a. Hetiang hian han ngaihtuah ta ila, thahnem kan ngaih ve na em em mai, kan inhman ve na pawl pakhatah kan hnathawhna kawngah vanduai thlak takin pawi lian tak kan khawih palh ta a. Kan chanchin chu dan hmanga rorel theitute beng a lo thleng a, an rawn thawk ta rup mai a. Chutah kan telna pawla hruaitute chuan, Pawl hruaitu chu ka ni ngei a, mahse kei chu pawi khawihtu ka ni lo ti ta zaw zaw mai se. Tichuan a inhnamhnawih zawng chu a mal malin min han kawk kual dan dan tur angin han suang tuah chhin ta ila, thil awm leh ni thei pawhin a hriat lo a ni. Chutianga ti lova Pawl hruaitu ka nih angin Pawl anga kan thiam lohnaah mawhphurtu ka ni e ti a, Hruaitu lawk zual an rawn pen chhuah chu thil awm tak ni pawhin a hriat a ni. Tin, a hruaitu dinhmuna ding zawk pawh chu lo ni ta ila, keini ho pawh hian kan tih ngei pawh a rinawm hle a ni. Chutiang ngaihdan han bel chin chuan tuna Ngopa lam atanga rawn pen chhuak mi pasarih te pawh hi he pawla hruaitu lawk te an nih ngei pawh a rinawm a ni. Mahse kan sawi tak ang khan a tu ber emaw In la ngopa tak pakhat thuziak khan engkim hliah bovin kan ngaihdan leh hmuhdan pawh a hruai peng ta vek a ni thei mai angem a tih theih a ni. Heta kan han zel din tak hi chu Paul chu dan hnuaia din a nih leh nih lo emaw, an chet danah chet theihna thuneihna an neih leh neih loh lam ni lovin, a hminga Paul a awm ve si chuan Paul hruaitute leh member te rilru put hmang ni thei tur awm ang kan han tarlang mai chauh a ni. Mahse kan mithiamte sawi danin an inpek chhan ber Paul hi dan hnuaia mumal taka din a nih si loh chuan Paul tih tlak a ni dawn lo tihna a nih hmel a. Paul tih tur a awm tak si lovah chuan tuna inpe te hi a tualthattu dik tak te an nih loh phei chuan a inhnamhnawih te chu a mal mal a, man chhuah te pawh an la ngai leh dawn tihna a ni a. Chuti a nih chuan tuna inpe te hi hre reng chunga court rorelna basa ngam hrim hrim avang te, midang nihna thupsak duh hrim hrim avang te, kan sawi anga aikala tanga inpe an ni nge, pawl pakhat hruaitu an lo nih ve na zawna inpe an ni nge tih chu a la rawn lang chiang ang a. Aikal nih tumna rilru nena inpe an nih vek emaw? Chutiang rilru pua inpe an lo awm a nih chuan Lemchang, court leh mipui bum tum, impersonation case a hrem an ni ngei em tih te. Pawl hruaitu an nihna zawn atanga inpe an lo nih pawhin impersonation case thova kal tir tawh tur ni te pawhin a lang hial a. Chung chu tuna la chiang si lo, kan khel huai huai la rawn chiang tur chu a ni. Mahse social media lama khaw pakhat bil titina darh ta atanga kan mithiam te, dan hremite ngaihdan darh leh chhawng kan lo hriat chhawn a ni tih kan hre fur anga tuna kan khel huai huai hi. A tawi zawngin, chuti a nih ngat chuan chutianga hrem theih chu a ni ang tia an ngaihdan an sawi te a la ni tuna kan beng lo thleng hi ti ta mai ila a tha awm e. Engpawh ni se hrem tur dik tak te chu dan ang taka hrem ni ngei se tih mipui chuan kan duh a, hei hi kan khel luai luai chhan pawh a ni tih erawh a chiang a ni. Dan hmanga rorel tura tling te kutah case a lut tawh a. Thiam tak leh dik taka rorelna a thlen a, a hrem tur dik tak ten an phu tawk hremna an hmuh ngei pawh beisei ila. Chu chu kan tawngtaina pawh ni bawk se a duhawm hle a ni. A tawp nan chuan he thil thleng hi Zoram mipui ten zirlai thar kan zir chhuahna ni ngei se a duhawm hle a. Indemna leh insawiselna ringawta kan zuih ral tir chuan Kan ramah hian dem rawn tur kan nei leh thuai anga, nunna chan leh tur pawh kan awm leh thuai dawn tih a chiang reng mai. A khawtlang, a veng, a pawl, a mimal angin enge zir tur kan neih le tih hi i dap hram hram ang u khai. Dan hmanga pawl din an nih leh nih loh te, an chet danah eng chen nge thuneihna an neih tih lam chu dah tha rih ila, heng zawhna te hi i han inzawt tiang u. Ngopa chauh hi an ni em tuna hetianga mahni veng chhung tana thahnem ngaihna avanga pawl din kan neih hi. Zoram pum khua leh veng hrang hrangah hian Ngopa khua chauh hi em ni mahni khawbil tana ruihhlo zuarte dapa veng chhung khaw chhung tana thatna duha ruihhlo do tura pawl din awm. Ngopa chauh hi em ni khawtlang duh loh thil dova chutiang ti thin tute kut thlak thin chu. Khaw dang veng dangah a thleng ve ngai lo vem ni? Khaw hrang hrang veng hrang hrangah ngopa te ang tho hian mahni khawtlang leh veng chhung tan thahnem ngai pawl kan indin fur a. Ngopa te ang tho hian chung kan khawtlang hruaitute chuan pawl kal tlangin danin thuneihna a pek ni si lova khawtlang tana ke lo pen ve a, ruihhlo te lo dap a, Lo man thin veng tinin kan nei deuh fur. Ngopa ruihhlo do pawl te ang thovin khaw hrang hrang, veng hrang hrang hian khawtlang duh loh titute kut thlak chang kan lo nei deuh fur tawh thin a. Kan la nei fur bawk a, an thawm hriat tur a la awm cham chi a ni. A nih chuan kan duh emaw, duh lo emaw, kan pawm emaw, kan pawm lo emaw, tuna kan dem luai luai, Ngopa nen hian ang khat kan la ni reng a. Kan danglamna awm chhun chu vanneih thlak taka mi kan la sawisak hlum palh ve lohna chauh hi a ni tihna a ni. Kan harh chhuah a, pawl anga kan ding a nih pawh a, kan huang chin kan hriat a, kan tih tur chin kan hriat loh chuan kan kut zal mi nunna in a tawrh phah hun hi la thleng ve thei a ni a. A inkam mek a ni tihna a ni. Pawl hrang hrang te, khawtlang tana thahnem ngaihna atanga din hi chu dan mitah chuan pawl ang ni lo mah se, kan society hian a la mamawh a. Amaherawh chu an tel lovin khawtlang a kal thei lo tihna erawh a ni hauh lo a ni. Mahse an tel lova kan society kalphung tur chu a ngaihtuahawm hle dawn thung a ni. Pawl an awm zui leh awm zui lo emaw, thiah vek an nih leh nih loh lam emaw hi chu mi thiam zawk te ngaihtuah zuiah dah ta ila. Tunah chuan heng pawl hrang hrang kan neih te hi kan khawtlang, kan veng, kan ram kalphunga bet tlat a ni rih a. Kan society-a role pawimawh tak tak chang an nihna laiah insiam that an ngaihna lai dap chhuah tlan kawngah te kan inpui a, kan infinchhuah hi a pawimawh rih ber chu a ni. Kan ruihhlo do pawl, kan welfare, kan tlawmngai pawl, kan ngo te, khawtlang tana thil tha lo hrang hrang titute dap chhuah kawngah kawng tam takin kan lo thawk tawh thin a. Chu chu khua leh tui tha, responsible citizen kan nih zia lanna pawh a ni. Chu zia chu kan police te, sawrkharin a ruat bik te lo puina kawngah chauh hman tur a ni tih kan hriat thar a. An tih tur lo chhuhsak a, mahni kut zala lo bel mai lova kal dan kan inzir thiam chhoh zel hi a pawimawh tak zet a. Chu chu kan thiam thar a nih chuan Ngopa leh Kawlbem incident hi thihna leh inkhawhuatna hmanga a tawp khar zui mai lovin khawtlang nuam, Inrelbawlna kalphung thar lo pian chhuahnaah kan let hlauh thei dawn a ni. Ka lawm e.